khi khan ti vu vang vu char ti nung char char a hei engine hran sa theih tawp thawk in fan a rawn vir hunah khan khi fan khi a vir miah lo a fan a chhem dai miah lo a chhem dai miah lo tihna a ni a umm hei eng char char a ni hei chu fan vir hunah khan tui a chhem daih hunah khan fan a vir lo tihna a ni a hetia hetianga tlan luih phei chuan tui a so nasa zual a fan a vir miau loh avang khan tui in chhem dai lova ahh overheat nasa leh zual zawk ahh gasket kang khawp ten tih khan a awm thei a ni. Hei hi a chhan kan zawng chhuak dawn ang a. Khumi signal sen lang chung tawh a tlan reng khalh reng emaw a lo hmuh mai palh a khalh reng kha chuan tunah hi chuan tui a lo so chiah lo ta tui kha nasa theih tawp khawk in lo sawng a chuan helai coolant box over pipe atang hian tui so kha coolant box ah hian pass anga over pipe ah hian liam char char anga tui a so nasat lutuk avang khan tui kha liam chhuak vek thei a ni chuan helaia thian dai tu a function that loh avang khan tichuan helaiah thil kan sawi tawh ang khan gasket head gasket te a lo kang thei a ahh engine lampangah nasa takin a effect thei a ni fan hi a kal tha tha lo tih kan test dawn chuan helaiah hian hei lai phen deuh ah hian lai hi temperature sensor lo ni ta hei hi coupler a lo ni ta tah hian coupler hei hi a volume a lo ni ta wire tah hian a kal a hei hi kan pawt phawi ang a tikhan an ti vung a. A fan khi vir va va tur a ni hemi temperature sensor thermo switch te pawh kan ti tho a temperature sensor thermo switch he pawh phawi khan ti khi a vir tur a ni ehh thil dang tha chu ni se ehh thil dangah tha lo a awm tihna a ni. Hemi temperature sensor coupler pawh phawi khan a fan khi vir va va tur a ni a hei a vir miah lo ta. A relay lampang check a ngai tihna a ni a next video ah kan lo ti lang ang a. Hetia pawh phawi hian hemi temperature sensor coupler kan pawh phawi hian a fan khi lo vir va va chuan a relay lampang pawh a tha tihna a ni a helai temperature sensor zawk hi a chhia tihna a ni ve thung thei a ni tunah chuan a hmasa berah chuan a relay lampang check phawt a ngai a relay a lo tha lo anih chuan relay thar kan hmang ang a relay that hnua la vir loh chuan tih kan pawt phawi ang a a vir va va a a vir va va chuan ahh a function tha tawh tihna a nia hemi kan vuah hnuah hian a timing ah a fan a rawn vir loh chuan temperature sensor a chhia tihna a ni ve leh dawn a ni next video ah relay a tha nge tha lo check dan kan rawn ti chhuak ang.